tuna chuan WhatsApp kan thil zia kan hawrawp ti dang lam deuh ta na kha man lar deuh pahni soimai la chu kan thu ziak adum fiah deuh bi ka han zia dan lai le kan du lai deuh hawrawp âwna han zia dan lai kha hi kan hmang lar ang renga ka WhatsApp hi a hawrawp hi a varin ka da thunga WhatsApp khoi dang lam lem lo pangaya chuan a phek vara hawrawp dum ina in ziakin ka hria chuwang chuan adum fiah bik ti khan soita tho mai la ti chuan en chin nan ziak chinang ti ka lo ziak ta te hian hi hawrawp pangai thlapani kan sen chinanga ti hian hawrawp pangai thlapin alanga ti chuan ti le chin tai la a fiah bik a hma a kan ti zo che aya fiah bik adum fiah bik kan ti ka zia don chuan heta a hma lama hian ki pata kan enanga star kan ti maya hi a hma chia ti hian kan da anga a inkara khianin ol om tur ni lovani hawrawp ngeng che khian omanga ti chuan heta a top lama star kan da le bukanga khi ti khian a fiah bik khan alo om ta ni kar ol kan siama adang kan type le po in khami star le star ina akol khung chung bi ka kha alo dum fiah ta bi ka ni kan en chinang ti khian alang thei ta ni a shaw bikin a fiah bikin alo pani na chuan hawrawp âwna zia dan kha hawrawp âwn ti hian khi pa ngai chu ni maya chuan a âwna kan du chuan star kan da na nga tho khan ti hian abula khian kan da anga hyphen nilo heta a sei zok a hnuai lama om zok a hi thai phei hi kan hmanganga chu a topa ti hian kan da le bukanga chemical khung chung china khi chu ti hian al onin alo lang mai dona ni na dang po mang a se mi pani hi thu ziak thui tham do ang chia te kan ngai poimo lai an zia dang lam dan kha ania shelo te kan lo om ve zal theya thangkai ve mai takin